Hei hi Aizawl Punchawng Mel sarih leh Melriat inkar bawr vela thil thleng nia hriat a ni a. Tunah hian min vanduaina an tawk a, a vanduai tawk zawk a te an nia eh thil va sawi viau te hi a nuam lo a, tin mi chhiat tawh leh buai laia ah a that lohna zawk lam a thim zawng lam deuh emaw tha lo zawng lo sawi hi a nuam lo khawp mai a, mahse a lehlamah chuan hei kan ramah ti ta ila kan a ram zawngin ti ta ila hemi kan chhiat tawh emaw mi in harsatna an tawh emaw a kan pun khawm emaw khamia thil kan tih dawn khan a lehlamah chuan min vanduaina an tawh avanga che chu kan ni meuh mai a mahse safety zawk emaw mipui harsatna siam emaw hi ih eng nge pawisakna kan nei lo lutuk hi a lehlamah chuan a tha lo ka ti a tunah te pawh hian hei helaiah hianin two wheeler tak ngial pawh kal theih loin an siam ta a a hmain hetiang a nih dawn chuan hei hi darkar tel hmuh chhuah tur a ni ta a ni two wheeler a ni emaw emergency a rawn kal entin an dam lo stroke emaw eh ambulance tak ngial pawh lo kal duh se chung angah chuanin khawi mah hi kalna tur hi siam a awm lo hrim hrim ta a ni. An buai hlawm viau a ni. Hetiang khanin an han kal that a ni. Helai vel hi tiang hian harsatna harsatna an tuar nasa hlawm a ni two wheeler ho in pawh. Tiang hi a ni a an va tam ve lirthei pawh tiang hi a ni a eee a. Aw aw hmeichhia aw a van eng lo ve va huai ve. Dar nga leh minute 32 a ni a. Hei hi a khaitu kha a ni khi ti khian hei hetah saw sawlai saw a rawn hnuk minute 40 chuang an hnuk a ni kawngpui rawn chhuak chho tur hian. Hei hi an hnuk thla a heta tang vek hian zawi muang in an hnuk chho leh dawn a ni lan danah mai chuan maw tiang vel hian a nia chuanin JIT Management chuan Marte chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Chibai vek ule, ni 19 thla sawm sang ni 25 sawlni tlai a ni a, tlai dar ruk a la ler tlai dar ruk a ri tep tawh a ni. Tunah hian Aizawl SL SL Sailo petrol pump bulah kan awm mek a ni. Aizawl Phunchawng Mel sarih leh Mel riat inkar lai bawr velah kan awm mek a nia. Chuan hei tiang hi a ni a, tun tum hian khulai thlang lawkah khuan ah ni hnih thum bawr vel lian tak khan buhfai pawh truck ke ruk nei chi che sual palin kawng thlangah meter 50 bawr vela thui a lum a a che hneh viau mai. Driver erawh chu thi leh hliam an awm hriat a ni chiah lo van neih thlak takin tichuanin vawiin hian truck tla hnuhchhuah na hun hman a ni a tlai dali khan kawng hi an dang tan a. Tunah hian dar ruk a ni a, a sawngbawl chhung hi darkar hnih bawl ve bawr vel hun an hmang a. Tichuan thenkhat chu ze rel a zin tur te an ni a, dar ruk dar sarih tih vel a chhuak tur te an ni a. Aizawl chhuahsan tur tam tak te an hmanhmawh tak zet zet a, ah an. Chiri dawn dawn ang ten an awm a, a pawi pawh kan ti viau mai. Thil hi sawi thiam pawh a har a, tiang chuan harsatna tam tak helai lirthei ah ah zin khual zin tum ten buaina leh harsatna ah an tawk a an tuar nasa a ni a. Tichuan mi thenkhat kan interview na te leh lirthei te pawh eng emaw rem leh rem lova ah kawng sir kawr a ah rawn hel te pawh kha an awm hial a ni a ah heng zawng zawng hi ah khualzin mite an an zin hun tur nan hman lo hlau hmanhmawh lutuk zualpui te khanin khatiang khanin Rem leh rem lovin kawng an rawn kan hram hram a ni tih kha kan han sawi tel ni sela, ah chung zawng zawng chu video ah khan a rawn lang vek dawn a, tichuanin a motor a hnuhchhuah meter sawmnga vel kawngpui atanga teh thlak a meter sawmnga bawr vela thui kawng thlangah khanin eh meter eh sawmnga a thui hnuh chhung hi minute sawmnga darkar khat dawn an hnuk a ni. Tih kha ka rawn report ve leh hrim hrim ni sela, tunah helai thil thleng video a tir te atanga a tawp thleng a theih chen chen kan lak kual te tunah a tir a lai a tawp thlengin thlir ho na i lo nei ang u. Minute Minute eng emaw zah a inhnuk chhungin a inhnuk chhuak mai dawn a ni. Pawh thlang lam a inpui lam kha a ni a hei hi a thinlung kha a ni. Aw a rawn lut kai dawn a ni. Aw. Hei hi Aizawl Punchawng Mel sarih leh Melriat inkar bawr vela thil thleng nia hriat a ni a. Hei hi a ke hnung kan tih ang chi kha nia ke riat ke hnih ke li a ni a a bung nasa hle mai tur a ni a rit viau ang mai. Khu khu lai tang khuan khu khu a truck buhfai phur a nih hmel a khu ke ruk nei chi a ni a meter sawmnga vel a thui kha a hnuk a minute eng emaw zat kha a rawn hnuk chho a ni. Helai hi a eng lo na a ni a. An kalsan fel ta phawt a nia tunah hian chuan hei hi a defensial an tih ang chi kha a ni e. Kan hmu thiam hlawm maw? A sipi ring hi ngaw rawh kan chhiar ang e. Ring khat, ring nih, ring thum, ring li, ring nga, ring ruk, ring sarih, ring riat, ring kua, ring sawm, ring sawm pahnih, ring sawm pahnih, ring sawm pathum, ring sawm pali, ring sawm panga, ring sawm paruk, ring sawm pazuk, ring sawm pariat, ring sawm pakua, ring sawmhnih, ring sawmhnih pakhat, ring sawmhnih pahnih, ring sawmhnih pathum, ring sawmhnih pali, ring sawmhnih panga, ring sawmhnih paruk, ring sawmhnih pasarih, ring sawmhnih pariat lai mai a lo inthuah a ni. A sipiring hi vei lehlamah ring 28, vei lamah ring 12, ding lamah ring 28, ring 28 ve ve inbelh bawm chu engzah nge lo belh khawm mai ro aw, a turu viau ang chutiang chu a ni hei hei hi a ke hnung kha an han hnuk chhuak phawt a ni. Hei hi a rawn berek thla a tunah hian chuan he lampang hi a in phelh thla zel zel bawk a. Bawlawk leh ta a ni hei. Thir ke thir ke hi an nei zel a ni hi hei thir ke an nei zel a tiang hian thir ke hi an nei zel a in hmu thiam ang thir ke ho hi an han hei helai hian thir ke pakhat saw lamah sawn pakhat a ni ve leh ta. Tiang hian helai mi te nen maw chuan hei Opel Opel gari a ni hmu thiam hlawm em tiang hian aw hei helai hi tiang thir hrui nen an han theh thlang a khu lampangah. Hmu thiam hlawm em tiang hian a ni dawn a aw hetah an thlung helai hian an thlung bat ta a ni chuan hei hetah hian pakhat a siper a nia english hi chuan a siper awm bawk ta a ni chuan. Aw tunah khuan mihring upa hnih pali vel an rawn chho a chuan aw khawlai khu barrel te pawh delh chhia a nih hmel a thi leh hliam an awm hi za za hriat chian a ni lo va tiang hian khawl lianpui pahnih hmangin an han hnuk chhuak dawn a nih hmel. Tiang hi a ni a hei hi Opel lam motor te an ni hmel a hnuk tu te lampang hi maw tiang hi a ni a umm inhmu thiam hlawm em aw la tlang. Khi khi lai pawh khian nu pahnih khi khi la tlanga rawn en tum an rawn chhuk thla a ni khi lai nu pahnih te pawh khi a lan danah chuan la tlangin an rawn en ve dawn a nih hmel e an phui sawi viau dawn mai a hrui hi tunah. An han hnuk thla lai vel mek a ni a tikhuanin ahh kawngpui atang meter sawmnga bawr vel a lum thla nia niin a lang a ah truck ke ruk nei chi buhfai phur a ni a ahh chuan tiang hian kawng chu tunah hian nasa takin an eng lo mek a ni. Davida khawpui hotel tih a ni. Helai motor hianin hei hian hnuk bawk ta hei pawh hi hnuk tu tho a ni hnuk tu lian tho a ni in hmu em hnuk tu lian kha a ni tho a hei pawh hi hei tiang hian motor zawng zawng an dang vek a ni tunah hian. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Tunah hianin pawt leh dawn ta e. Kan eng lo nasa a ni hei tiang hian a hnuk khawl kha a ni ve thung a tihian a ri ṭup ṭup mai a hei hi khawl khawl kha a ni. Hei helai hi an han ti lang leh ang maw. Hei a nia he lampang hi lengpui lam side lengpui lam side a ni a. A rawn hnai tawh viau mai khu hnai tawh tak a ni tunah chuan hnai tawh hle mai khu a rawn tawlh chho ruai ruai mai hnung zawngin maw darli leh minute sawmnga vel khan an hnuk tan a tunah hian dar nga leh minute sawmpanga a ni a. Minute eng emaw zat chu an ang lo a ni. Tunlai eitur changkang leh tuihnai tak tak India ram chhung leh ram pawna mi zawrhna hmunpui Orchid Enterprise Aizawl Zarkawt hi lo bel chiang ve teh wholesale leh retail a zuar duh tan phone number 8787649470 ah hian engtik lai pawhin biak theih reng kan ni e. He pu piang te hei zin tum hun dang vek alawm. E chuti maw. Aw e aw. Vawi khawngaih in kal dawn. Two wheeler in maw a rawn ti lui chiah a chu chu a la la maw Aw hei lirthei ho pawh a rawn kal lui tawh a ni tunah chuan helai thil hi hei in hmu em hei hian a lo lutuk an ti deuh a hei hian a rawn hel tawp a ni helai vel pawh hi hei tiang hian an rawn hel a nasa takin helaiah an buai a ni helai vel hi aaa a buai thlak em em a ni tihianin ke hnih nei chi hei chu tihian an hel a tihian a chhak ram hnuai deuh kawr atangin an hel tawp a ni hmanhmawh tak tak te an ni hlawm si a tiang hi a nia tunah hian an hel hlawm a aw tiang hian lo theih lohna avangin an han kal ta a ni he lampangah hian maw tiang hi a nia helai vel hi hei ti hian. Sawi tawh ang khan kha lamah khan lirthei hi hahthlak tak harsa takin ti hian an khel a rawn khel ve tang tang a ni helai hian helai hi Aizawl Phunchawng mel sarih leh mel riat inkar bawr vel kha a nia hriat a ni a helaiah truck che sual an hmuh chhuah avangin tlai dar li atangin kawng hi dang chan a ni a a then chu rel a zin tur tlai dar ruk a chhuak tur te an nih si avangin ehh tihian ahh an buai hlawm viau a ni hetiang khanin an han kal that a ni tunah hian maw tiang hian lirthei hrang hrang te vaipa a nih kha aw helai hi ah rem leh rem lovin an rawn dai kai. Rem leh rem dan rawn dai kha. Helai vel hi tiang hian harsatna harsatna an tuar nasa hlawm a ni two wheeler ho in maw. Tiang hi a ni a an va tam ve lirthei pawh tiang hi a ni a hekai a aw aw hmeichhia aw hmeichhia a ni a ah lirthei eng emaw zat an kal tawh tih an tlawm ngaiin an lo chawi chhuah sak zel a an hel khawp a ni an hel khawp a ni tunah hian. Traffic police in an dang ta tunah chuan tlai lam dar nga leh minute 26 a ni a an dang ta chiah a aw chuan tunah hianin ah truck hi hei a rawn hnuk chhuak tep tawh a aw hei kan kai chho ve dawn a ni tah hian hei hi min lo vawn lawk mai. Aw a lawmawm lutuk e awi le awi le awi le le a va hlauhawm ve hei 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 a rawn kai chhuak chho ta tlai dar nga leh minute 27 a ni a. Aw. Dar nga leh minute 27 a ni. Dar nga leh minute 27 a ni a. Chuanin helam hi a hnuktu pakhat zawk kha a ni a chuan helai mi hi a hnuktu a lian zawk kha a ni tunah hian tlai dar nga leh 28 a ni a minute dar minute minute 40 tep an hnuk tawh a ni tunah hian tiang hi a ni a minute 40 dawn an hnuk tawh a ni tunah hian maw minute 40 dawn an hnuk tawh a ni tunah hian. eng lo tu kha an nia tiang hian a ni aww pakhat a kai a a va hlo a van eng lo ve a va huai ve. Chulai vel chu an ti eng lo a ni an phelh vel niin a lang. He truck hi ke paruk nei a ni a. A huai hle mai. A va han huai ve an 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 thawk thang a niang hei hi chu maw. A chhuk ang a. Tiang hi a nia a va han leh sawi ve an thawk thang viau a niang a eng lo tu te an ni helam hi a khalh tu te an ni a. Tiang chu a ni a hemi kawng an dan tur thu hi huan zar lawk saw a ni ve a ni tih kha an sawi a ni e aw. Khai leh tawh a a che leh tawh a ni tun tlai lam dar nga leh minute 34 a ni a. Tiang khianin nasa takin eng lo a ni tunah hian hei an lei chhuat ah an nghat dawn vel mek niin a lang aw awle awle in lang dawn nia hei le hei le. Kawngpuiah kawngpuiah a innghat dawn ta e tunah chuan maw hei hei hi Opel ho motor kha a nia driver hi a accident na chhan dik tak hi sawi theih a ni viau lo a tiang hi a nia an nghat thla dawn vel mek a ni. Ahh minute 40 a ni a darkar khat thleng lo deuh an hnuk a ni kawngpui a tanna hmun atangin maw tunah hian dar nga leh minute 40 a ni a kawngpuiah an nghat tawh dawn a. Tiang hian aw an nghat tawh dawn a ti khan kawngpui a rawn chhuak chho fel ta a ni mai tlai dar nga leh minute 41 a ni a. Darli minute 50 minute 60 darkar khat dawn chuan hnuk nia hriat a ni. Hei a hma lam hi chu a thim vek avangin engmah hriat theih loh hei. Engmah hi a hriat theih loh. Engmah hi a hriat theih loh a ni mai. Tiang hian a eng lo a ni. Ti hianin a eng lo dawn a ni. Khilai khan an thlun zawm ang a. Aw. Aw. A kalpui dawn ta. Aw aw aw. A ri ta luk luk mai le. He lampang hi a englo tute kha an ni a. Dali leh minute sawmnga khan an hnuk chho tan a ni a tanna a tlakna khutah kawngpui atang khan maw chutiang chu a ni a khi khi lamah pawh mi eng emaw zat an awm a ni aw an hnuk chho mek a ni tunah hian. Dar li dar nga leh tlai dar nga leh minute 43 a ni a minute 40 minute 50 chuang an hnuk an buaipui chhung hi a ni ve tawh a ni. Lai khi a ke leh a eng lo vel hi a ke ti lo a hnung lam hei tiang hian leiah a in eng lo hrih a nih hi hei hi kawngpuiah an hnuk chhuak chho a tunah hian a hnuk chhuak zo thawkhat a mahse an kalpui dawn a ni takin maw. Hei mi tang an tam lutuk mi tang. Mi tang hlir an ni. Zel tang chu ni si lo. Mi tang an tam khawp mai. Aw. Hei. Zel tang chu an ni lo mahse mi tang vek an ni heng zawng zawng ni maw. Aw hei. An tang rei hlawm viau tawh hlawm a ni hei. Aw. Tiang hi a nia nasa takin helai hian tanna zel tang ni si lo tanna kha a awm teuh a ni Aizawl lam pan tur an ni hlawm a hei hi zel tang chu an ni lo mahse an tang chu chu a ni viau hei umm zel chu an tang lo mahse hei kawngah an tang vek a ni. Umm ni e hei ke hnih nei chi te ke li nei chi te maw ke hnih ai tam te pawh mi tam tak an tang tawh hlawm a ni khu hei tiang hian an zi mur mur a ni a pui viau ang aw khawi lam nge in pan dawn ang ni Phunchawng te. Bawngkawn lam te aw Aizawl veng hrang hrang aw JIT Management We are actually from Assam. Oh. Train at 7 p.m. aw 7 pm ah rel in an haw dawn a ni aw hei an tam zia chu in hmu em hei helam zawng zawng te hi heng ho zawng zawng hi An eng lo dawn an van tang nasa tak em. Vawiin hi chawlhni a ni a, helaia motor hnuk chhuak in ti an lirthei a chhiar tham fe mai. Zelah chuan an tang lo kan tih kha mahse kawngpuiah an tang thung a ni. Tiang hian zel tang chauh pawh ni lo hian a lo tan ve theih tho a ni tih hi tihian a lang thei a ni hei. An tam viau a khu lamah pawh. An la in mawng zawm viau niin a lang khu motor te a lian chi te maw awle. Helai thleng hi kan han helai thleng hi kan han kal ange aw chuan kan han kai kan han kir chho leh ang a aw aw hei eng nge in sawi duh umm he eng nge in sawi duh hlawm le. Sunday ah lo deuh hian tih ve tur nia. Sunday chu lun ve theih sia. Hemi lai a. Awle awle kan chho a e hei an lo chhuk thla a nih hi hei vai an ni a vai umm. Aw aw kan lawm e hei le hei lirthei. Aizawl chhuahsan tur te ke hnih nei chi an chhuah tan niin a lang a, chuan hei tunah hian an la buai mar mar viau mai, ma mar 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 ma mar mar a ni, ma mar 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 ma mar mar umm JIT management tih ang vel hi a ni. He kaha jana he awle hei kan han kal ang e umm helai hi a hnuk tu tur te an ni umm he lampang hi a englo te Aizawl chhuahsan a. Lengpui Sairang lam pan tur te an ni hlawm in a rinawm. JIT Management chuan Mari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Kawng a inkal dawn. Keini hi chu railway station ah bungrua leh mihring zin tur kan dah dawn a, chuta kal tur chu kan nia. Khimi a chhak lamah khian kan motor a la tang a. Aa sawi duh han tih ah chuanin. Tunah hian min vanduaina an tawk a, a vanduai tawk zawk a te an nia, eh thil va sawi viau te hi a nuam lo a, tin mi chhiat tawh leh buai laia ah a that lohna zawk lam, a thim zawng lam deuh emaw tha lo zawng lo sawi hi a nuam lo khawp mai a, mahse a lehlamah chuan hei kan ramah ti ta ila, kan ram zawngin ti ta ila, hemi kan chhiat tawh emaw. Mi in harsatna an tawh emaw, a kan pun khawm emaw khamia thil kan tih dawn khan a lehlamah chuan min vanduaina an tawh avanga che chu kan ni meuh mai a. Mahse safety zawk emaw mipui harsatna siam emaw hi ih eng nge pawisakna kan nei lo lutuk hi a lehlamah chuan a tha lo ka ti a. Tunah te pawh hian hei helaiah hianin two wheeler tak ngial pawh kal theih loin an siam ta a. A hmain hetiang a nih dawn chuan hei hi darkar tel hmuh chhuah tur a ni ta a ni. Two wheeler a ni emaw, emergency a rawn kal, entin an dam lo, stroke emaw, eh ambulance tak ngial pawh lo kal duh se. Chung angah chuanin khawi mah hi kalna tur hi siam a awm lo hrim hrim ta a ni. Hetiang ang hi a ni dawn tih an hriat sa chuan hei a chhak lampangah pawh hian a la awl duai ta a. Heng laite pawh hi JCB in emaw emergency a han tlangna tur te hi siam ta se. Chuan mi nawlpui ti buai lo thei ang ber hian heng harsatna kan tawh te chhiat kan tawh pawh hian hma lak hi ni thei se kei chu a duhawm ka tia a tha ka tia kawng chhia emaw min vanduaina kan tawh hrim hrim angah pawh ni se hei thihna ah pawh a ni vek ih thenkhat chu kawnga thlalak ngei ngei ngai te pawh a lo awm thin ta a chung angah pawh chuanin A ber emaw tih anga mipui harsatna siam pawisa miah loa eh hun kan hmang ta deuh thin hi chu kei chu a pawi ka ti a, hetiang ang lo deuh zawng hianin hma la thei la chu a tha ka ti khawp mai. Hemi denchhen pawh hian min vanduaina an tawk a, ah kan nghah ngei ngei tur pawh a nih rualin emergency tak ngial pawh damlo pawh lo kal thei a ni. Thi tlek tawh damdawi in hmanhmawh lutuk a kalpui ngai pawh lo awm thei a ni ta a ni. Chutiang ang pawh chu hei tunah hian pakhat mah kal theiin a awm lo hrim hrim ta. Hetiang ang kan ngaihtuah hmasa lo thin hi a tha lo ka tia, chute chu kan sawi ve duh a ni. Tunah khan khawiah nge in kal dawn nangmahni kha i sawi tawh em kha? Mihring khan ka sawi a, railway station ah kan kal dawn a. Vawiinah hianin rail hi a chhuak dawn em ka hre hauh lo a, chawlhni a nia, mahse bungraw phurin mi kan zu dah thla a, dar ruka chhuak tur an nih nih hmel a ih rail hi hei kan pu ten min lo hrilh a, helai thlang lamah hian dar ruka chhuak tur a nia, hetiang anga min dan si chuan an cancel vek chu ngai dawn tihna a ni mai a, an englo te chu khatiang anga kha a ni keimah chuan pawi ka tih thin ni. Chulaia chu a hmain nichina ka sawi ang khan hei chhak lam hi a lan theih chuan hei a hel theihna siam thei a ni. A hmain hetiang ang hi an ti dawn a ni tih an hre sa vek ta a, engtin emaw tal emergency kal theihna tur te hi lo siam ni se chuan mipui ti lutuk hian kan buai lo tur a nia tih kha ka rilru ah awm mai mai a, ah ka sawi ang khan sawi nuam lo a nia min harsat nan tawh laia hetiang ang lo sawi nih te hi nimahsela ni dangah pawh ni se hun dangah pawh hetiang ang thil chhiatna thil pawh ni se a lo la thleng thei nimahsela Kha chhiatna avanga mipui tam zawkina an tawrh loh theih dan ang ber hi chu ngaihtuah thiam ila, kan hotu leh kan hruaitute pawh hian ngaihtuah thiam ila tih hi kei hmun danga kan lo tawn tawhna atang te leh hei tun denchhen hian sawina hun remchang tak ka nei hi ka lawm khawp mai. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian Biak theih reng kan ni e.